Exodus, Bung 11, Fatir thih tur thu Mosian a puang. Tin Lalpan Mosia hnenah chuan, Faro chungah leh Aigupta ram chungah hian vawikhat chu hri ka han lentir leh ang e. Chumi hnuah zawng a chhuah tir tawh ang che u. A chhuah tir vek vek cheu zawngin heta ta hi a hnawt chhuak daih mai ang che u. Chutichuan mipuite beng hriatah thu va sawi rawh. Mipa leh hmeichhe tinin an vengte chu tangka rawh incheina leh rangka chak incheina te dil rawh se, a ti a. Tin, Lalpan mite chu Aikupta mite a khawngaih tir ta a. Chu chang a ni lo va, Mosia chu Aikupta ramah chuan Faro chhiahhlawh te ho ngaihah leh mipuite ngaihah mi ropui tak a ni a. Tin, Mosia chuan, Lalpan heti hian a ti, Zanlai velah chuan Aikupta ram chhungah hian ka lo kal tlang ang a, tichuan Aikupta rama fatir zawng zawng, Lalthut pha thu Faro fatir atanga buhrawt sawmna bula awm pawih nu fatir lam pawhin an thi ang, ran piang hmasa ber zawng zawng te nen. Tin, Aikupta ram chhung zawng zawngah chuan ṭahna nasa tak a awm ang a, chutianga nasa reng reng a la awm ngai lo va, Chutiang reng reng chu a awm leh tawh hek lovang. Nimahsela, Israel thlahte ho zawng, mihring leh sa lamah reng reng ui pawhin a lei a phut lovang. Lalpa chuan Aigupta mite leh Israel mite hi a thliar ngei a ni tih in hria ang. Tin, heng i chhiahhlawh zawng zawngte hi ka hnenah an lo chhuak ang a, chhuak rawh, I hnung zuitute zawng zawng nen hian tiin ka hmaah an kun ang. Tin, chumi hnuah chuan ka chhuah ang tiin a ti a. Tin, Faro hnen ata chu thinrim zet maiin a chhuak ta a. Tin, Lalpan Mosia hnenah chuan, Faroan in thu a pawm lovang. Ka thil mak te Aigupta ramah hian tihpuna a awm theih nan a ti a. Tin, Mosia leh Arona chuan Faro hmah chuan chung thil mak zawng zawng chu an ti a. Tin, Lalpan Faro thinlung chu a ti kho va, Israel thlahte chu a rama ta a chhuahtir phal lo va. A thu kan chhiar te, ngaithlatute tan Lalpan malsawm rawh se. Amen.